kan ina tangin kan tlan chua ka phone kan eng lau tir do na mai te hei eng thil sang sang a chei bol that ngai ang chi ho ka ti don ka chuan kan ina tangin kan chua ka phone temper glass te kan vua tir do na internet atanga cha thlen sa nia ka YouTube lo ma saber lo lu te a chuanin heta hianin hei tun thla chungin kan PR z tur poisa kan hmu ve na kan income atang te a kan pathian ram tur te kan thun fel to wangin hmun dia kan loya ta chuan a san ve ve in kan nei ang to ke kan thun thina chu chu kan ti fel vek to wangin heta pathian ram tur hi ka ril ru lo lang ang hian rem chuan kan tianga takina kan lo da le zel on ha July ni som ni pahni ni lai ni ani a tuna hian dar nga le minute khatari to a sumua mani ka phein Aizawl ka phei don in emma ain ken thei lawa ke kal ngai te kha ni wangin kan thom no ho te a pai na lo thuna chung te chu kan lam pa nga zan an lo thleng don chawa thil dang te kan ti hlanin lo thleng fel ve thei tura ngai la lai bên thì mission ven với cả là người ta mà cho nên khi lai cảnh sát dù là traffic point ông lai để giúp người bị còn cảnh bị khai người à cho anh khi gặp bên Aizawl College Square kan thleng chho le me ka he tuna hian kong cross tu hen ngai poi mo em ma SBI main branch khamya Aizawl main branch mo na khan mi pakhatin kong cross le che azebra crossing a khanen ta ding thap mai ne traffic rules in zone em
tunah hian canteen kual kha kan thenga hei hian kawngpui zim takah hianin an intel suau suawa an khalh thiam em ani lep phai phal tu te hian ho lampang hi hei he lampang hi chinga veng te saron veng te am veng te kalna nia he lampang hi zarkot le civil hospital te mo kalna ni chuanin khi la kyanin like that in civil hospital ka utamo aganda ang scooty kaya nga tihan kan ti thiam na tur hi tur ho kon lo in da chhuak le ran to ne hi hanin kan nga chungin phone hi kan han ti tiranga zan bazar in pho tur ten lo in da chuak tan to a hei dor te pon thar nual to ni hi ta hian hei hi ni mi mo min bua sak do na min ra bel thade walo ma an tlai da ruk le minute som hleri to a e phone kha kan han ti buai puya kan ti zo che a hei tuna hianin LCTC cosmetic te hanin kan lu le dona Israel point bulak hanania asam lubuk lut tuk mai noi atan hei rim tui de thana ngai sia ning kha ron englote mo he CK hair salon te nia CT cosmetic dor khanita chan hei do ata he samnoi tur kal control ania hei rim tui lu tu hei te po hei zanga an tia hilan nei tha em ma hei atlai to via wada rukle chan ve pel to ma sen lo na honga he ta hian hei ani tunu ten oma
foundation te 4K plus ti vel te pawh kha hei 5K plus extra ti te an cheuh mai kan leng hei som ngan tia chan ve ri to a hulama kan chuk thalo kanga kal chak deuh hlek anga yang socialize MC kha ni ta millennium center chuanin hei heta hian thei hi chi hrang hrang an nei chawa dar sari pel nu thleng te pon an hong thin ani chu angak tu te pon mel tha a hei har thalhom nu tu hei mun danga lei ang kha ni lo he ta hian hei so thei chi hrang hrang mo ta hian helai in location hi soi phat role Aizawl om lo te ta nan share thei nan nong rin deu ngai bazar tur bui MC bul deu top mai te chonin hei grape te hi thar thalut tu ka khoilam grape nge engzat man te nge hei hi china nya kg azaru ka hei hi shai basket grape khanya kg zakwa a thar that pa chon dragon fruit hi chungbar nga kg mizo tharami mizo thar chon he mi grape te hi khoi tang in lak nge Thailand to import chuan hei hi serthum hi serthum hi china serthum ania kg azathum somnga chuan abulami che te hi enge kiwi nya mo tan kg azasari ni chu chuan abulami i shillong pear kg azahi chuan apple te pineapple te ma tyang hi nge sampai nya samlu khai mo samlu khai la mami nya pa hi za somnga samlu khai mi zo thar chuan balha hi se song lama changa kan lak chuan aret kha are thi mo ai ang lo china chang chuan pariat za te nga ya chena som za chuanin helai hmun le hi him ani chu athar tha kan omreng ale lo dor vek don nya ale hian zandar sariri to a an sumo chan kha lo la thleng thei si lowa chu wang chuanin kan ho thale photanga chuan aranin zandar somte bora kan kal le ngai dona kan channel te minlo khir sak thina kan lom em ma chuanin minlo hongai takka minlo subscribe pa minlo like ka minlo share sak the dur te kha kan ngen chawa thil thatak tak te lo da chong le se kan kumanga in sapa chunga kan lom em